PASALTHA NGURSANGLIANA THEN SOMNI PATHUMNA ziak tu Lusei Palian chun wanglai tak vela chuan serzol mi sang PASALTHA than puya chu ding ta chat mai PASALTHA saiza malam churon melin PASALTHA milo chan khalan tum ve tlat maya ti pa chuan nui suka saiza ma polo nui suk mai avanuam le don ve ti pa chuan anaw te chuan hui thena kut zai zir chuan malam hual dan tur chuan ko mu zunga tlangwal satli ani lo shual that ngat khan ni hlom boka thom nei lo chuan an pen zung mai ni chuta in ring ran chuan serzol mi sang po a pen ve ta mi hring sul nu tang chuan si tlang khua chu ala hladeu ti po hriat theya ma se si tlang PASALTHA ten an korun tum tu te chu lo en liam mai an tum lo thei top tak meu lo chela lo dan chun tumani si tlang PASALTHA chira thangari khama chuan serzol mi sang churon thleng ta asilai chuan an tin wangin a met puak ta dot mai le ma se mak deu mai hian si tlang PASALTHA chir kunga te tom na lama chuan silai puak ta tak taka zen khu chu zam chuai mai ni silai puak are chuan serzol mi sang chu rang taka tlan chuakin a chem mi bik te chem ngei mai nen chuan a ko po ta ngura po aron tlan ve ngala ma se si tlang PASALTHA te tom nan thlen chuan kutan thla le chuang turan om hau lo mai tlangwal ho ngen mu khan lo nuai na hle hloma pa ngai taka biak tlau chu panni khat ba kanom lo PASALTHA than puya chuan ne le zozet mai hian an tham kangin heta tang hian ko chung heng tia hlange tlangwaling zat vel nge lom an tia chu tlangwal chu hlau mel taka thoko kokin ala hlang reng chak taka kal chuan lenglen ar khuan velen thleng theang tlangwal an latama si pui khuan en kan ni ati nu chuan a thla ta an hnunga tlangwal te kuta adani chuta PASALTHA than puya chuan khaile kalirem le donang o ti pa chuan in herin chung an mani lambun tum tu te tum kong chuan zota aril ru chu man mo hle mai tlangwalo chu kalpui dora ni herliama zanlam ro puina te anin lar ma deuh chuan si tlang khua chuan mu thei ta mani to kan hnu chui thiam thiau te chuan kil tin atanga lun tumani ngura chuan si tlang khua chun thlir wangin aril ru chu soi fia thiam hlei thei poni lo he si tlang khua wanga hring nun chawai taka om pha na hi ding chu le to lo tura hrem ngei adua PASALTHA mi bik te chuan in sem dar ta ni an tlangwal chuam theu te chuan an zui ngala ngura po fa te le luai te chuan an zuia luai po an hnung bera tal tum nen chuan a pen le thlup to mai khuan hnai hle to ti chuan ui baurin hria ui chau rual hin bau chua maya ngura chuan fa te tu la le ti pa chuan kho hung na chuan anin per lu ta fa te le kol te chuan mai tal la chuakin an dizial mum chun la chuaka anan de kai hnu chuan kho chung ein hnai ber chunga chuan an vom kaya ngura thlop zat chuan fa te churon tlana heti lai hian si pui tlangwal engemaw zat churon thleng toin ngura te lu nalama in kang khu chun mu mai lo ngura te cher rual chi chuan serzol mi sang le chon tui mi kol point an nau te chu khong na an lu pui vea an che chu rual tlang boka han thlur bing tur ponom lo ani chuta le serzol mi sang in silai han met puak dotin chon tui mi kol chuan lo dota chumi hnu chuan an silai hnung puakin an chem nen chuan an tlan ta ngura te lam la lalin bitum turan ni boka an tlan ko po to mai luai tlan thelo lutuk chu a thinarim trun to maya silai puakin dot zutin ko chungin la chu kang kai zela ngura chuan akut ding lamin kol na ma huma a veilam chuan hreite hum bokin tlan pa anin vai ko tak mai chu pui mia takani fa te la chuan thalfang nen
silai phung hum te chu lo thur nala ngura hi kol te na dot zat reng maya an va hlau omin an va mu nom tak em chuti lai chuan ser zol mi sang te la chun ri phei miel mai chon tui mi kol ne na anan khosa dun chu lo dang zo reng anom lo tlema in ti huai deuh lo ding ve deuh te po a per hian an per nolani ber maya tlangwa lo la chuan in chu matia ma hal mia in an nau ngura wangin hetiang tak hian an chet phani ngura chu lalu ka chuan in per chho nalin tlang nuam lal ka lo thlenge kong min hon don nge karon sutlang don thin rim rol tel za om rai chuan an tia chu vele a hriat noron phuzokin bokro ti chu ril ruina hriat tira chuti rual chon bok thlopin lalin chunga tang chuan silai tum thum zet mairon puaka ngura chu thinarim kher mai lalin chunga chuan kolte sa kuak sa alum luta fa te chon ron thlom ngalin me eng hnuai chon che tangai ta ni ngura chuan amaron pantu pasaltha chilo len lopin bang thanga deng dota chezui turom talo pasaltha pakhan lo ding chuan virle nokin lalnu le fanu te chuan vatre ring takem ngura chuan a kol nam lek wa chung hian lalthaluan nangma wanga harsan naka to zo zai te hi i hredu lova i khuwa wanga kan wa vaina po i hredu heklo hei hi nangma chau chuani tirole lalle lalchu arem danang angin soi felang miang in chung ero chu ka za sak don chenia kolte aral chemnen khanon chua puiro khoyange lalfapa po hi zonghal teu ti pa chuan in her tang ngata chuti lai chuan lalnu le afanu ngur pui chuan ngura ke chuan vuanin an trap zoya lalpa khongain za ngai shramte an lautia ngura po han ding datin me che om nem chunga kuthak chini lo na lalnu tuntum chu min hrathiam teu tin samzet chuan atal pi ta kolte le fa te chuan si tlang lal churon hruai chuakin si tlang lal thaluana hian angam lo chala chila hnom ti ain hrengaeng le lalnu le afanu chun la traparing na samaya ma se mi pathin rim chuan a hre chang to meu lawani ngura chuan khaile han hoi velte ifa pa ne len chau chuang ei ni kei tlang nuam lal hi kadam ve chung chuan hei hi lo hero tlang pui le than pui khuwa te nen lam ka veng hi mang imi te i khuwa le tui te po mang vek khi ka du thu sa mani an tia chuta si tlang lal chu khap fakin a thing thi tarap mai e khai tuna zong karo pui na te chuai ta ka wang lai ni chu liam ta ni min hne ta ni i duang ngei chuan kan chunga ro rela amai ro chu thil pakhat ka di lang che min phal sak chuan ka chunga i du danin kutilek don nia kanu pui fanau te le nu nau te min zuwa sak ram la ka du aron ti ta si tlang lal chu tlom takte ina tlomani khokang lua hnuai chuan tlangwal te la chun lain sat miel hloma si tlang lam chu ti thamanom to lo luai tal tuma chu alaya du to kinan tal mai le a ku rui mai sia ser zol mi sang le chon tui mi kol te po ngura bula chuan ngai ngam takin lo ding ve wang to lalnu le lalfanu po an la trap zoi mai an khongai thla kani ngura chun dak wangin ain humru trala ma se pa ngai tak chuan fa te kan tlangwal te khu du tok tir te le atita abula pasal tha pani ding te po an ngoi renga an ngai thle to ni turani vai beran lo lakaya chu thu lalnu le fanuinan hriat vele chuan rang takaron chuakin si tlang lal ku chuan an trap ngoi mai chon tui mi kol chuan lalnu atoke nangni kha chu lo an lut teu in mi khwal te kan dang arawania nial chi hau lo chuan an tia chu vele lal chung ku chu rang takalutin fa te chuan tlangwal ho hne na khomi pui te chu lalmual khal khom vek turin atia
tlangwal tle manor ngai deuh chu tho to ngai lo turin an tlu hlen tir mia zel mai ni rei lo te a chuan thuoi lo ngam ponom talo an mi ma chon te zong aral ben thiam e maya an ma chuan an cheve man ngang lo ani lalnu ngur pui chuan in sut fai chungin belaron chopa serzol mi sang le chon tui mi kolten don fungan banin aral be zo chi ponang to lo zo an taksa tela chu thisen an lakai nuai mai sia mei enga po an hlaum dun khop mai PASALTHA theina sang tak nei pahni te hian ngura chu tong khalan tum hau lo maya heti lai hian ngura chuan atlangwal te chu doi thiam nu chu zon tira ma sen hu zo hau lo mai lalfa pa savuta an hu zo lo le zel phei chu makatia ngura chu pona chuan dingin an tlangwal te chu an chian tira luela chu la rilu lung mai PASALTHA dang te chuan ngura chun ngai changa kolte chuan tlangwal ho khan vok lo tal ula hei rila tram tonia nula ho khan lo pui teu tu man lulul chu lo ulain ta na thani mai a lo tia chu vele tlangwal ho chu chengal sungin nula then khat ke kani in ti te po anon tho ve ta tu na chuan in kang po ai nuam to vele ni tan to in kang lo chu om zeu chawani an bu zemero chu kang lo om nuala ngura telam hi tlangwal in chan anom lova liam tuare ro chu nom ve nual mai phim kursen hi ahar ve bokani heti huna hi chuan himpial hi anwang hle thina silai fungan khom chu lal tuala da in feile ral chempo atam tham khop mai an tlangwal te tlunom lo tir hriatin ngura pol him hle maya tlangwal te nel taka biak thina wang hian tlangwal ho po hian an ngai na ngura chu lal in lama lu chawa tuma tui hu na tui chu la in anin phi thuaka akol nam po anung po le towa tuna chuan tlangwal mel thatak thin rim thelo mela pule dai toni lal inan lu chu lal fanu nguri chuan lo mel thuakin ma se mei chatan zong thlir ni na har boka aen non le ngata hetiang takami pa mel tha hi mel ma poni se angai dam thei chiang khop mai a thin phu te chu a sudup dup hian a ria ngura chuan si tlang lal mel tlom ngoi chun enin lalpa khoya nge ifapa savu tale in doi thiam nu hinom kanau tenan hu zo hau lo mai hei lo hriala tu nai mo nakinai mo nak tu ga poni mai thei kam mu huna mi pain bei dan dik takin kain bei pui dona a ding chang zok chuan khon hin op don ani mai in doi thiam nu ero chu aruang po ka haral don ti lo hriang che damrai chuan an tia ma se anelom chuang hau lo ani nguri la chuan tlang nuam lal chu en ning thelo asal ni turin hruai ho don poni se she na renga nei lova mei charil ru hi zong amak ve bokani si tlang lal chuan lalpa kan tlom tak zetani i thu soi po chu ka lo thereng don nia ka fa pa chu ka tlangwal te kianga om ve lo ti na nge ni avamak don vele chan to ria ka ka lo in ngai sin doi thiam nu ero chu chiat na nia o kanu puile ka fanu thu hi lo oila tun din muni ka thleng hau lo turania tina meng hnuai rui maya a khongai thak tak zetani ngura hian si tlang khua chu chimi vek atum khania ma se lal nu le afanuin ngai daman dila khokhat lal meu amhan thing thit ta ka chuan apa rual zet tur khokhat lal meu luan lak chu an digin a hre theilo ani le lalpa doi thiam nu chu tlan chedon ta se khoi khuang e panairin tinan zota ani chu mit meng phim takin aron hoi chuaka serzol mi sang chuan don fung lo pein a moi to kan hip zau nu chuan tlang nuam lal NGURSANGLIANA fing le rem hria an lo ti chu an lo soi war hau lo mai a an soi anga rap thak poi lo ni lo ve lal fing takini
kum lama chuan ka fapa poi rual kher lo mai theya ma se ke ai chuan I thu dona kim fe zo kani ni e doi thiam nu hian si pui khuwa pan ngei ka ringa chu ka u nau pa khuwa ni ma se ka soi lo thei lo ani tin si tlang lo chu kun ran maya ngura chun ngoi wangin lal thal hu na lam chun hoya tun trum ka far nu ru bo na hian thu hriat te nei vem enge motal hriat nei lo mo an ti chuan lal thal hu na chu meng ko kin e khai in phal na ngei ron hruai ni lom ni ka fa pa ne nan in mel duwa chumi ngai ngam le lo chui ron u mani lom ni tlang nu mop tuina phal le lo wan tia chu lo dan che kan tu ma I far nu phei chu kar konga kan tlang wal ten an thang pui mek an ti sin e khai avamak don vele ati ta hluai maya ngura po han thoham hamin a chuak ta dai maya chuti lai chuan chon tui mi kol chuan lau chung kwa te chu thilom dan lo shrila thuin mu to lo wang le thil kal su la wanga nun na tam taka luang ral chu poyan tia tlang puyop tu lal ngur thanga hian a tuar ve khopang le an doi thiam nu khang zola tanga an lo humte an khuwa anan chen tir te chu si tlang lal chuan poi hi ti ngoi towa a fa pa wanga an khuwa lo chen tir khan ni tlat mai sia chuta chon tui mi kol chuan inom zel dan tura chuan ke ni chuan soi tur kan nei hau lova kan nau ngura thu hi ni maya hei kanau bulami hi pasaltha than puya serzol pasaltha le mak pania ke hi saizama chon tui khuwa kani an ti chuan si tlang lal chu mu thiang lo muang mai ni a hoi ton sek maya chung pasaltha te ming zong a lo hreto ngat mai si khovar arasi chuaron lang tanta khuan masala khuang lo deuh ti chuan si tlang khuwa chuan pasaltha ten zanrian kil ve ta du tok tak meu maya avok san an lim tak mai chu mu nom takani luela chuan a chobara piang hian han ting hut ngutin a tui chun hopa ari khenari bian mai nie pasaltha te hlui lamero chu amoi to kan bara saiza ma chuan du tokin eyang tu mala thosuo khu kan nau te khuna kolayan noa anin thashunga nge tin asa tui thak chuan hop hruya vok kelian zet mai chuan khelin ngai tu danga nei lo mel khop mai pasaltha than puya chuan ngura malam hun fim takin ngai tu la ka du mi pain kan thui kan zuk mai tura ni lo nia tin lal chung ko chunga zangai ne lan tir kha alo mom ka ti tak zetani idin huna khan dingila ka ti ve thau chuan ka ringa ma se shem nai ro chu pek ngei ka duang aron ti ta a zaom khak mai chon tui mi kol chuan tlangwal ten hadam sela si puilam po kan nuai lo maeng chu tlangwal te hadam chungin hei anom zel dan turi kan ngai tu sakanga aron ti le chuan ngura chuan e khai pasaltha teu keizong infa rual lek kania nang nin rawin relang chu mole alo tia ngura fin zia churan lang le tatlat mai si tlang la le upa te point a ming chuan an bar vea an khodin mun chuan an thlir thina an lungai tak zetani thudik tok lo wanga an torna chu anna em boka heti lai hian lalfanu nguri chuan tlang nuam lal tlangwal mel thatak mai chu thlir ning lo a thlir jing tel tela a that zia chu mu chiang tel mai sia si tlang khuwa zong in ka lo chu om zeu chau maya din thar le chu hau tak ve khopang khuwa war don ta ti chuan pasaltha tele ngura te chu lal inan lu ta lal upa te mel tida ka lo thu chu an khongai thak to zo kani pasaltha saiza ma chuan lal le upa teu in khuwa heti tak mai kan ron nuai hi achan chuin hriat to ka ringa tun nuwa in ladam ve zel te ni ngai chuan thu dik le thu chiang hi hrian masak tum tong cheu chu chuan inom zel dan tur po hril don ani tuna zong inom zel dan tur chu
tlang nuam lal kanau hian an soi te se tia bel pui chun pon na in an thu chil chata ngura chuan si tlang lal le upa teu katan chuan huat lo ngot thin har ve bokani in lal fa pa le in doi thiam nu wang liao ania ma se ahuna tlom thei mani khua le tuite hmangai tu lalin nei hi azaum katia chu wang chuan chia khua po kan siam lowang cheu tuna nungdamalom te hi an samzai khat po kan ti til sak to lowang silai ro chu engemaw zat thi kan la dona avai chuan kan la lowang tin tun hnuwa har sat nei rengin tlang nuam lal ka om ti hi lo hria ula in tan ka in huam rengania tin in thiam lo zet chuan an soya chuta meu zong si tlang lal churon dingin amit tuan nam sok mai ngura dara chuan an vuana o nang hi ka fa pa han ni la nang zong lal ro rel thiam takini done chunga khuan nuina hual him zelang che ka fa pa ka chan to ka in ngaya ka fa pa in dang ta ka ngai to maeng che nguri inu thul monga lungmoi pani khawalate akol tu tur ka mutai ati tatlat mai ngura kuana chula thlain an tol sona nguri chuan apa bula lungmoi zet mai pani ke zung pui tia churan pein ngura he lungmoi pani in koptlat mai ania nang le ke kan rang thei talo ka ti na ni chu akol tu turinia hei hi karo nei zinga ka hlut ber poni laro le tin akuta chuan a me belta ngura po chuan an ti vak ngai na shelo pasal tha te chun mel kualin an lo bu ngat mai sia shreru tak chung chuan la tani chumi nu chuan in herin le hoi to mi lo chuan lal ina chua santa lal mual sira chuan fa te chuan tlangwa lo din khom puin fai sa te chun lo ak tran hloma kalzai chun rele don tani kolte an si pui kho khan nai berzotin an lo chian thlap towa pasal tha te churon phei zelin serzol mi sang chuan tuna zong si pui kholam hoin oniang mi pa fa kan nia tol thiang kan nilo tin malama chuan an pen le ta kolte khan kong chin lo zot vek towa ma se ma hruai tu pasal tha hi tran la si te vo bi kan itlat mai an nu nai na lai chu hretlat maya chafu naksa vek an ni boka an kal chak khop mai ngopui cheng se zet mai an lu chuan tlangwal ho chun chol pui ta ram nim dam do en muang ang te chu pasal tha sai za ma chuan an la khomin an tlangwal te hliama chuan an hnoi saka tlangwal tur zo deuh chun lo ip zuk mai ngura po hliam lo nei ve nuala chumi nu chuan kal le ngalin kham cheng se zet mai an zo le ta luite kam changel mun rem zet mai a chun lu thlain ni van lai zol ta boka ta chun tu thuan baran tuma changel na lai pui mai chun phain pasal tha sai za mana bar nu chuan an bar ve ta chuta sai za ma chuan ngoi teu thalmang thiam hi heti za ti noma zanin zan lai mo naktu zi ngai mo chuan si pui khuwa kan lu thowang saki chek te po hi bei sai te nguwa an tia serzol mi sang pon nui suk mai thil om tak po ni e serzol mi sang chuan e khai chutia thang chua pa me wena ti si chuan cho te in fa zoila kolte fa te kan lo ma sang chu atita pasal tha te hian sakhira mani tian chiang tlang ani ngura kal tum chu pasal tha sai za ma chuan e ikal ve ten tlangwal ten hreman tinga sin atitlat maya akal ve talova luela chuan duai na pur le towa a ek chuak se hi lo ngoi to maya sai za ma chuan ma hruai ta muang lu tu lo chuan an pen tan le ta ni tlai kho thim dona e an rel don meu chuan sakhi pathum lai chun pu zo to ni pasal tha te chu mei vil pa lo ti in tlangwa lo chun che sanga an hliamina turmi lo tian hriatin pasal tha te chuan makan ti zoka an chuang tak zetani
chu zan thiang re rai nuwe chuan ngur ngai em tu sai chu than pui lal zaw do chuan a thu wang maya ngur chin a shekha talutuk chu a thinarim treu to mai ni an khuwa wazin chil mai te chu du ruma chutia aril ruko ma thut reng lai chuan tlangwal pahnih hian man mo takin anin lam chun ran pana an lu ka chu ri orokin tlangwal pakhat chuan tho hluam hian lalnu ngura farnu bawa si tlang lam panin ngura thang me kani pasal tha tam takin an zui zol nei nu po mana tu mani ome tia chu thu sai nan ria chuan rang takin in chunga chuan atlan lu ta za podon zo to lo ngura chan chin ani tlat mai sia in chunga lu rual chuan tablama thu watin tlangwal chol hal te chu tlang au chuan tuisi galo pe a chumi nu chuan zufang ten chop lein lal nu chuan eng thu mai ron kena ngura faranu bo in tielo han soi chiang teu tin atui bur zuk lai po chu an da tlangwal pakhat jok chun tho hokin lalnu kan lal ngur sang le na farnu sai ji ge ru bawania si tlang lam hi an ring hlel dewani ome heti lai hian kan kholamin khwal pasal tha tlo tu kan nga lai tagania herzolal te chon tui thang chu pa te serzol mi sang ten anon tlo lai tagani kan lal chuan kan liam atanga zanthum na in lo vokal don nia mintia zol nei kha tlang pui khuwa kamamo dona karon lam tir huna lalnuin milo phal sak sham ro se ti ni sai ji ki kan lal farnu hi kan kiang om lo ma se kan lal chu tlan ngala tin in ka pup cho lo zet chuan an soya ma se an ngai tha thiam tho mai lalnu chuan e khai si tlang lam chu an va van duai don em ma se zol nei nu an mamo tlat mai chu awamak ve an tia upadar thanga chuan o kan tlang nuam lal tak hi chu mi khual va nei chal ber vele kan la kain thasung mai ni chu an kala tangin zan thuma liam toi tiam ni kha tiran zota o liam toe tian lo chan chuan upakol dai lo chuan herzolal thang chua pa thang lura chak poi ral tlom tu serzol mi sang thang chua pa chon tui mi kol e khai kan nawa chu lusei arsilian ala ni don chiang mai le zol nei nu chu mamo na taka nei chu ni phot mai nga si tlang khuwa chu an vare thei don vele tin bel pui chuan kuana lal nu chuan engpo ni se ngura chuan zol nei nu chu ron lam tir don tho chuan heta lo ngak ri ula sai kha an ril te tramang zanri pon na bar om silova tin afanulam chun hoya ngura tan hi chuan an nem zai mai ni sai po phur tak chuan a chengala tlang nuam kholama thung chuan herzola le apasal tha thang lian le ten thleng to pasal tha thang lian a chuan hetiom hi kan in zong takani tlangwal tlem nen lal le farnu chu kan lo wa mu ka nge ram chuan pani maya tin zan khat kal ta khana liam san ta dai mai khania herzolal chuan tlang nuam thu tu tlangwal mol mai chu mu cha kani heti tak maya an soi no pan ni si rem shailutuk le a fing lutuk mai hi makatia tin abula omlo a farnu ta na a thei top chuan tlan wang te an lal rama chua san dan te chu an chu ta tuna chuan thilom zia shefia kur to mai herzolal zong lal fing le rem shezet mai nia thian tam tak nei khani ngat maya khothom that dan tu te lo rel puin pasal tha sel zama point aza tel mai nie pasal tharam mu te zong aur tu rim tui boka an pu mari rai maya luai chun vir votin avan min har tak lung to mai ro theilian tok takan chum khani boka a chek rim mai chu tinan thule ngot thina tuna zong anga hlel ber mai changel na chun ron pha ta luai chu phur te tlangwal then khatin mau thea chuan atui puile a chek te chun lo thlia bu rum tok chau mai an chum chun bun khomin alaya chuan sa chun chung vum nok mai sia
lui lian tak lui thu ma chuan siamin tran la ka ngai don ani tlangwal te chuan rila tama ni ti hriain sai zama po an thu ve chata khoi nge savuna ke theilawen ti khamole in no tak te ngole tinan barta serzol mi sang le ngura po chuan bar ve ngalin an ritamial miel mai tlangwal phok zet mai pakhat chuan avan tui tak heti te chuan kan tan damreng hi enge hreom na tin a chek tui chuan hopa an van puar tlang te rengem lue po kai tho ngai le lo chau chu ni e zanrian kil zo chuan vai bel ten pak le te in PASALTHA sai mana chuan tlangwal te chuan chaw hlawa si pui khuai an hlawani hau lova amai ro chu zuam sual then ni ti chu chianga si tlang le si pui hi anin hla thau lova si tlang mai khu te po kha si pui lam chuan an mu nge pon ringa si pui PASALTHA zaki matela kha si pui PASALTHA ni ti hremi lovin lal ina nguran pilra la tir liam dai towa PASALTHA phan chang sang to na ba kan nei to lo chuti lain si tlang lal fapa savu tale doi thiam nu chuan an fin le boxia si pui lal po zu pui ne na meng sen room to mai angai tu na chu buai ni ma se tlang nuam lal chu ron tlang angem ti a hrebik lova PASALTHA zaki malein tlangwal ron tir hau lova a tlangwal te chu khan tina dain ma se andang zawngem ti chu ngai tua tham takani PASALTHA ten chinbi tur tlangwal tir po ngai an tilova meichara chin an pen miel mai si pui khu hi khodang angin khohung nan nei lo tin hretowa lu ngal mia mai chun tu mani ngura hian si tlanglal fapa chu omarina wangin an pan le ngat khania PASALTHA na mai lo tak ma hruai tu nei boka si pui khu chun hlat to lo an fe kong tu man po ta serzol mi sang chuan meichara timit vek turina tia han ding wangin PASALTHA na mai lo tak hian si pui lam chu anom mai ring lo ani zanlai ar khuan huna pel ta ti chuan kon zau ve deuh hlek an thlenga kong chho thui vak lo in bat liam lein meiri man hretatlat mai chon tui mi ko le tlang nuam lo te nen chuan tlangwal an in sem dar le ta khuan hnai hle to koi khatan her le ti chuan si pui khua chu lang thei ta serzol mi sang chun mai mi ching wangin chu taron meng le chu anui ta sak mai chon tui mi kol po lo kiai sakin an lo chang ani tian hria chon tui mi kol chu a phoka chuak tatlat mai le ti teu nai le hretila silai phung ni se kan nga to ka du to kin in ral sai pui tengu engemaw chen hnuwa ngura in tlan lu don nia lalin khalo hu pula zolbu zong bei thamom lovang lal in berkha poimonia tina nui hui maya muar lak tum te po anang don hian anin hria fa te po nui suk mai ani chuan kahanin tok tar don em ni alo tia serzol mi sang le abulami te chuan makan ti hle mai a tong kha te maya then khat phei chuan tong thelo mon lo ti zo ka thom dim taka malam pan lein aka nuam to vel chun thleng ta chon tui mi kol chun ding chatin ngoi teu kan hnai ti in hrewe tlat mai ti pa chuan asilai met puak ta min ring lo lai be ngot chu hrele deuh si ni turani chu vele ngen mu chu asur hian asur ta ale lam azat ve ho chu silai laka velo si pui khodai tlangwalom te chun thal phak maya an mang ang chun au ruai mai an PASALTHA chal hranga po chuan an ni ain ron chem ha satlat mai chu magatia chu ta le chon tui mi kol chuan bok ro le ati rual chuan an bok thiap maya si pui kholama tang chuan silai ron puak ve ta chon tui mi kol chuan e khai an vatlem si ve ati du lek mai an silai chun so le ngalin serzol mi sang chuan tuna ke ni ve thung o ti pa chuan atlan chuak ta
kolte le fa te chu asira ron dok ve ngalin ngura kut veilama chuan a hreite om le wang to maya a kol na mi ro chu lan hung puaka an ma ni lo chang tu te chu ti thamanom to lo a per hian an per nol mai ni heti lai hian si pui tlang wal te chuan an khan pui bera tanga silai puak dum khan hai lova aron pan khom ve me ka ngura te malama chuan aron in pango zial tep mai chuta zong ngura mit meng chuin thlang ngalin chak theng bera chuan atlana a sapatal tani englain nge ser zol mi sang le chon tui mi kol te chu ngura bul chun ron thlen man ni lalin lama tin ngura chun han awa ani po chu a ho tenen lalin lam pana tlanin ser zol mi sang le chon tui mi kol chuan chem inang an huma mi huai pani tele an tlang wal ten an chemeu zong si pui wal te chun thal lol maya ngura te tlan ta po chu thuyan tlan man lo lalin chu tlang wal engemaw zat thian an lo veng ve tlat maya ngura tlan tlang tum chu fa te chuan an nek vakin an per du nola an lubul loka chuan silai muran ving thuakin silai puari chuan trezuya ngura chuan a silai hnung puak chu rang takala thlain hol rok chuan an kapa an lam hoya silai ron lek mek chu a hlom nok mai ni fa te le kolte te silai po aron pu ve ngal dota silai fung hum chu pakhat chi ading thaita ngura kut velam chu phele zokin chu tlang wal chala tak mai chuan a hreite chu tlum mak mai chu vele ngura chu tlan ngala a kol nam nen chuan ri phei miel mai ni kolte chuan fate lalin lam khalo thlek paru aron tia a soi zo rual chuan silai ron puak thorin ngura chu hing talai mai a dar velam chu sazokin ngen mu dong tatlat maya chutan hoi chuak silai lo hum mek tun mu chuan tha hruia nei bel zok tlat mai le fate thin rim lutuk le ril runa chuan ngura chun pom nokin lalpa keima wangani alo tia a ril ru dik tak a soyeni NGURSANGLIANA veng him tur hian selu phan vuan mewin alawin tiam sia chu chuan a tham na ngar khop mai chuta zong kolte chu hlai ba tiaring tangron au chuakin lalin lampan chuan in kho pheya ngura kap tu chu len hin a leng lop mai ni si tlang lal fapa savu ta lo nia ngura chuan fate ka thae tin a om veilam atanga thi chuak chu fa te chuan a hupa ma se ngura chuan fa te ku chun vai kiangin ka thania tin a kut hum chuan an mai mi ching wanga partin ching thil pek chu hre chuak thutin a ip te pui chuan dapa a puana uluk taka da sailum aya te deuh chula chuakin a hmom ta heti lai hian serzol mi sang le chon tui mi kol te chu ngura bula ron thleng le toin savu ta chun din hual thap mai nguran hliama tuar tian hriatin poyan ti hle maya fa te chuan dir phel vatin ngura hliam chu rem lo zet thian thisen chuak chu dan pinan tuma chuta ngura ron ding chuak chu le amin menga danglam ta dai mai pasal tha teu min lo veng ula silai fung lo lek ru khanom lenge helal fapa nen hian mi pa takin kanan soi felange engman ruange du ber peula chu tiang chi chu kai point kam hang veang chuta ding changzo chuan khon hin op don ani si puilal khi chu a chung thu galangai tuang a tita a taksa ngen mu pai ma se a thin lunga chuan lau nain hmuna chang chuang ei lova chuta savu ta chuan nanglal phua chop kha ka ma hian i ding ngam mo inau te puina tel lo hian min ma chon ngam tak takang mo tina zambi khau lo maya khoi nge feile ral chem nen oniang khon hi mo kan op dona a thae mi pa chu kan thu ti ama kan ding het turani tina por ve hle maya angen mu khan ngura che chu ati thuan opina ring tlat maya chu wang chu na zuam zek mai ni ngura chu ngoi mak toin
savu ta che dan chu mel aran maya kolte chuan feile ral chem churon pein savu ta po chu an pe ve boka chu vele savu ta churon zuang zokin ngura oma feiron thil hroi chu tuma atha po thakop mai ma se ngur sang lian azong mar ar sini tlat maya samzet thian fei chu alo la lewa hanin her zokin trăng ta chele nang ngen mu wang mai hen ka tu na fum lawang e alo tia savu ta poron in her lein midang chuan hunan lo kian zau dewa fei mang chuan anin hol ton zau mai ngura po ain veng thiam na samaya lue tang lu tuk la chu a tal tu malo lek uaya chuti line ser zol mi sang le chon tui mi kol te chuan lal in chun lo thunun mak to maya vai belan lo pak tal thunga rei lo tea khua poron var tanta chutian anin beita ka chuan ngura hliam tang chuan thiron pu thar le tatlat mai chuan savu ta chuti phur tul mai le ngala anor na telani ngura chu in veng sham ang hian lang ta ma se nui sang chung chuan ron hoi chuakin khaile in ti tak teng ole ti pa chuan a fei chuan vilik takale savu ta chu tom rok mai ain veng hlei thei talo ngura chuan chuti mai thi tir chu tum hau lova savu ta chu thi pheng phung to mai ni ngura la chu hliam nei lawang mai hi nia savu ta ai sang ma chuan ron zuangin a fei chuan amala takan thil tlang pol maya savu ta trerin zia mai chu ring takani ngura la chuan leine nan kil mak maya savu ta mang ang mel chu amu nom lo khop mai chuta ngura chuan khaile lalfa pa thoro le thing chemi laka mai ke ka tlom don hleinem dingte imi be hi hra chiangam antia he lalfa pa wanga buaina to hi atam to em boka a thinarim tak zetani kalpa chuan a fei chun pot phoi zokin savu ta po bok thlor mai ngura chuan alu chu lalak sak mai du lova a fei chu leya han so bur chatin khaile ke hian ingen mu ka donga nangin ka muzuk fei dong to boka tikhani nin bei takang miang tin savu ta chem vai pha lova che chuan adinga savu ta po aral chem rin chan chuan ron ding ve lein a chil chuan chak thota I urem ruat dan la eng mai hresilo mi khongai thak takini ka that chenga I farnu le than puilal fanu pon nu puya ka nayang aron tita chu vele ngura chuan a ke chun thai kual zokin savu ta churon nai thuta savu ta on zok lai chuan a ngongan sa chia mai le alu chu pernol mai ni ti chuan alu le tla to chu wa char lein chilan chak khuma a beng pani chun hlep makin loya he lu hi salama kan khayang ati lai chuan a khomu chu vai tatlat mai amit mengpo aron vai tanta ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga angai nom le hle zel mai tun thasik chu ka ritlang don lawani hi kati towa masa hei mani khoron vot le thu ta khan ka ritlang le deuh tlat maya mani lo ma nar o sa deuh nen angai thak thei tura chun ka nga ye